Armor hol lampana man mo tekatlan chuan ein le abulami te ne na chuan sky punishment officer ten ein chu man tura an local thu le a chan po spirit protection aro a chhia a chu chuan demon ho thil hlu tak ati chhia telwang ani tia an soi chuan ein chuan keima mo alo ti ho a ma se aro kha ke en dik veka diklo na le chhia thut theina chan tur om lawa kava in soi fi ange tia kalatum chu gojin lo ru cha nen anin to ka ani chuan in chu shwai shangin officer te lo thlen ma chuan armor hol kong ka hnung lama chang chuan a chwa pui da ya sky punishment officer local mek te po chu underworld le pa chuan lo chil khot la yin chu heavenly palace chu a zau e ma wang chuan kabawe ti in kan tu min ko mu ro u ti in an hau tu pa chu alo bia a ma se chu pa chuan kabuai ati chuan underworld le pa ego chuan kabo ka ti ni lom ni kong chu min mu ro ati chuan anya ngam talawa a shwai tange nge gojin chuan in chu inti bo theina kor khalo hak ti rin amaro ma chuan alo shwaya tu man an mu lo nan an then chuan gojin chuan a chale thatlo te so tin eng chia nge aro an da khan thil thleng ti te chu azota ma se in chuan lo chang mai lo chuan ain ngai to a icha em kalo kalma khan mi in an lo tin man che em ni ti in azot le a ma se in chuan ai ti in ka ti ani iring lo ti ro a ti a gojin chuan ite te changin keiman ke en kol se lian cheya hetiang thil iti swal thei lo ti ka shalom alo ti a in vek chuan engtin nge hetiang hi ka chunga thlen thei chu mai ba ka nangma thlengin a ngong chia ka ti boy vek che si a alo ti a ma se gojin chuan chu tiang soi lo tur le ani chu ama mai ni lo da je mountain mi zong zong ten an hum him reng tur thu chu soin boina te are ma chu muna abi ruk ri tur thu chu asoya gojin ruma chuan an lo in mukhoma spirit protection aro anda thatlai thil thleng blade a mu te chu a joi chuan soin in po chuan khathil kha engtin nge veng tu po khan an mu lo ti in makalo ti ve hle a gojin chuan thil fel hlel tak omani ti in fairy le demon te in kara khi siama in huat tir du tu an omani alo ti ve a in chuan fairy te zinga changa chutiang ti du tur an om mai theia sin ti in an thil ton te kha angai to a ring hlel tlata a chan chu an zinga mi te lo chuan pon lam mi chuan aro kha a khoi boi thei lo ani yan swang po chuan aro ke them alak thu lo soin in ne na chuan a pe a han en chiang la diklo enge moi rin hlel na a omem ti in a hlan chhonga in chuan chu aro ke them han en chuan an siam kha ani lo ti a shenga la a material an man chu hetiang ani lo ti in a shila gojin chuan la in a han ni ma rim enge mo a shitlat mai fengin immortal essence rim angani ati a ti chuan plan an siam ta a thil ti swal tu an mu theinan a joi chuan wind control hall chu lo en thla in lut le chuak le rin hlel om shim shim ena chuti rwala chu aro lem blueprint om angzong tur chuan an ti a yan swang po in armor hola khaminiya chia lo duty zong zong check turin le tunge blueprint ti chuak ti chui tur chuan an ra man ta boka in le gojin te po chuan a choi ang an lo ti tur thu chu an soi ve bok arau po lo lang le in a hnuai mi devil pa bula chuan condensing mountain chu emperorin apek tel lo thu lo soin kha self destruction will wang khan ka chana ni kha thil kha kapum lo ni chuan foxland tan thil hlut takani si a mi in min ring hlelang ti a lo om si a ti in lo phuna condensing mountain adu chan po chu a chunga mi barrier stone wanga ni a chu stone chuan thil atibo theya adi vil sipai te an chan zela wang le an mu mai lo na na thup nan chu barrier stone chu man lo tu mani chu ti rwalin in chu a hun taka achangka yini mi in ke mani min rin hle lo thei pha a ama siam aro lem khan min chan hi mani alo ti a an aro lem siam na thil ho chu mi in an mu ang ti in ti chatura ati chuan chu pa chuan veng tu te an khirin an uluk to a
chu tiang mai ola ni don lo thu chu asoya keimani aya lo thong an omalom an ni chuan an ti chem emang ati bok gujin le yin te pani po chu lungpo pakhata chuan thil hi an lo chui zui ve a chuti lai mek chuan mi pakhat kordum veka inthuam mai tom chuan chu hmunna thil siam chhuana te chu evidence om the ni wang chuan alo ti cheve mek boka ein chuan chu pa chu mu in gujin chu akau wata tlan chia ta tuma wang chuan dan tum chuan a uma ma se ani po chuan alo be ve a adu ang chuan a che theilo ma se atlan chhuak man che tia chuan win control hall master le aveng tu te chu an run thleng mana chu pa chu an hwal ta chap ama ero chu thil sen pakhat hi the in aron alpop maya chu ve le chu pa chu alo bau da imaya win control master ne na chuan gojin chuan ein chu thil tiswal tu ani lo tia soin tu na an mu kha miswal tak tak zo ka ni ti in a shil chuan an ni po chuan ni a shat maya ti in an lo chang ve bok win control hola chuan master chu an chan chin le an aro chu miswalin alema an thleng thu te soin chu wanga boina omani ti thu te chu an lo soi veka athem an nei po chu an pe ve bok master ne na chuan emperor bula yin chu thil tiswal to ani lo ti thu lo shil tur chuan an nge na ani po chuan lo lungai lo tur chuan ati yin chuan master ne na an miswal zon chu thil kanga wang khan a hliama chu mang changkai tur chuan alo ron zeu boka an pahnih chuan po na chuan an lo kal du na thil an soi zo chuan yin chuan gojin ne na chuan keima wangin chu lawa ibaina sa si a ati chuan ingma ani lo thu chu alo shil ve a ma se yin chuan kalom zia lan tir nan thil thadeu ka peyang che ati chuan eng thil mo ti in lo zot ve vat ma se yin chuan tuna chuan kala nei lawa nakina ka zon mu ve le ka peyang che ati a gojin po chuan ole ti in lo chang ve mai G Livestone po chu daze mountain a chuan lo omin rimoi pakhat hi alo tuma chu ahma a gojin shiat na anlak na kha ani a chu mangin chu shiat na te chu anda thatna chang chuan lak sak atumani chu thil chu hamin mun pakhat hi awa thlenga cherry blossom thingbula chuan a topa apawar mang chuan gojin shiat na anda na chu doi chhuakin alom hle a man mo takin gojin le yin ka shilangai don ani hi ati a chuti rualin gojin te pali po chu man mo takin an local meka fengming hian miswal chu athatani ti alo va shil chu ni in an va thlen chuan chhuat ta mi pakhat lo om chu an endik wata chumi pa chuan fengming chuan he pa hi arin hlel om em awangin ka zoi ru a min mu awangin thil al thei chi khat chu mangin ama po kha aka nge yang ti in an thil ton te chu an soya chu pa ban en chuan liam chu alo om nge ya miswala an nga ya ni an ni po chuan ma se ahma kordum ha an mu kha fengming lek hi ni in ani hian in thup nan thil alo ve vir kwal ve la lo ni ara po chu veng tu pakha chuan silent destruction wheel chu omna ada pa in emperorin apek thu te chu ashila kasya ti in ichwak thayang ati ve nga la veng tu chwa ve le chuan athuwal pui pa churon lang nga lin engtin nge kan ti ang condensing mountain kan nei theilo chuan kan thil tum a hlotling thei don si lawa alo ti ve a ani chuan peacocking huamo ku ta tu na chuan ka omani alo ti ve bok wa shu po chu apanen chuan an lo om du na an chunga thil theng te chu an lo soi du na wa shu chuan apa po chu demon ho ne na an thil tum te chu a that lo thu le an ma ni pun an twar thei thu te chu a soya apa chuan ni khatyang khan an chedon ti ka sha lo wanga ni ma se yin khan mo chu phur tang se tiang em boina hi a om lo turania ati chuan wa shu po in alo hwa sa wang chuan alo pum pui le viawa apa chuan alaktor khopang ti in a han ngai to a wa shu ne na chuan condensing mountain kha adila ni lom ni anei theilo nan demon ho rama peyang che ti in ti chuan thutluk na an siama heavenly palace a chuan emperor chuan demon ho chu condensing mountain an nei telani ti thu lo donga tunge pe ti ya an zo chuan wa shu ani thu chu an shila ti vak ngai na a shelo hle a ama chwa san mai tur chuan chu pa chu ati a
in po chu alo thleng ve che a emperor mutur chuan akal ngal emperor chuan diklo taka an pu awanga poeti zali a thiam lo zia te chu a shila an thil ton te chu ama ngei chuan shile tur chuan ati a in chuan aro anda chata an thil ton bled lo len ringo thu te chu a shile a ani po chuan makati hle a in ne na chuan a du dil turin le a pek ngei tur thu chu soin a han shila in chuan engdang ma ka du lo ma se ahma akalo dil na condensing cloud mountain chu a chena ata na petura phalna chu pomsak tur chuan ang yen le a chu ti lai chuan a rau po chuan map chu lo en vung vungin condensing mountain chu alo mel uluk le a yan shuang le gojin po chu lo in mu in gojin bula chuan condensing mountain chu dimun hawan pek tel thu te chu alo shila chu ti rualin in chu emperorin akawa in chu aram chu adil nge yang alo ti ve bok gojin chuan in chu kawamu ange ati lai tak chuan Livestone ne na chang chuan message adonga man mo takada ze mountain na mutura ti na chu yan shuang chuan kal tura ati chuan in chu aman alo bot pui mai tur thu chu a shil zui boka akal takngal avat hen chuan Livestone chuan thil omzia te lo soin a shot na boma om chu a pe a an tun ma om dan zong zong te chu a han mu te ra chu thil chu mi chak takin an ti angai thu le daze mountain na a una pa te khan an ti ani thei mai angem ati chuan in thashung le dewin a kala ngai thu le uluk taka in ngai to a thutluk na sem tur chuan a rona akal zui ngal in po chu ama alo om chuan amal chunga chuan a una nu tui chu alo poma alo lunga yin a hne na chuan poeti thu le an ram aven him zo lo awang te chuan thupa te chu a choya yan shuang chu lo thlengin a thei ang chuan a hnem ve a ti danan ngai to tur thu le a joi po demon te zinga mi ni a ama point a pui thei tur thu te soin thil lu dang an nei te ne na in thleng kan dil buka nga te chu ti in a hnem ve lua ma in bula chuan lunga su thulom om deuh pakhat itan ka nei ania ti in Livestone in an thil zuna mu thu te gojin po daze mountain na akal to thu te soin ani po chu kal ve va tur chuan ati a gojin po chu thing hnoya chuan lo chu in lady hong chau chu alo kau hi alo ne aron thlen chuan a bom chu lo mu in lady hong chau po chuan thin rim lo sham tur chuan alo shil nga la a thil ti te chu ama ta na chatura ni thu te le ati chan te chu a shila ma se gojin chuan ama nun chu aman a chen fel thei thu lo soin a thin rim hle ma se lady hong chau la chu dwai du mai bik lovin thil sang te a shila daze mountain hola chuan shwain a chan chen le in ne na an om du na ni chuan an tan ve ve po chiat na a thlin thei thu te le an master khan plan mu mal tak sia ma chung thil ti tura a shil thu te chu a soya gojin po chu in ngai to in dikati ve ta deuh thau si ma se a ril ru chu an na hle thunga thingma ya bok chuan in ne na an tun ma a anin du lai te chu alo ena in po chu lo thleng ve in ani la chu alom hle a gojin chuan a du le ve to do nia nga yin ma se gojin chuan chu tiang alo om lo chuan an pahni chuan om dun thian ni lo thu le an ril ru put mang te chu thla ka ngai thu chu alo soya in po a ril ru na hle gojin ma a chuan dingin ani chuan itan karil ru le du na song song te hi fiam thu ang le ka inga ya ni mo ati a ani chuan ni tianga chuan ka ngai anga ngai ro chu lawa kan ni na ain thlau lu tuk ati a an red sheet chu ati chia a ani po chu ril ru tak chuan akal son ngal in po chu a ril ru na box si chwa ta chuan chu nokin an red sheet chu char kho min ma se aral vek si a na sa takin a chap ta ringot mun pakhat hi lo langin di mun hau te le a rau te chu an lo oma chu mun chu condensing cloud mountain bul ni in a rau chuan a thil ti theina chuan tlanga barrier stone chu condensing mountain midang te mu theina lakata ya tu chu ala a chu mun a rau pui thu te chu an lo soi meka chu ti lai tak chuan an hnung lama changin gojin hian ron kowin chu mun chu a chak zokin an nei theinan betaron siama ama po chuan thil lu tak pakhat hi ron phorin an chak zo ka ni chuan chu an nei thei tur thu chu asoi boka an lo rim ti in a rau chuan a sipai singa mi captain chak ve tak pakhat chu gojin be tur chuan ati a
engwanga ani fairy lord nyam ve tak mai beitura captain chak tak ti nge ani anti chuan gojin chu chutiang maya ngai nyam chi ani lo thule an film khura ngai thu te chu asoya ti chuan anin be chana gojin chuan atne lo chep china mase to pa chuan atne thei tange nge ti chuan a chak tak sia chuan chu condensing mountain nei na chu akuta chuan a hlana Heavenly Palace chuan Emperor chuan in chu lo kawin a thil du ta condensing cloud mountain chu demon tenin anin biak remna a an nei le thule ama chu an pek thu chu lo shilin chu huna chuan I cheng thei tawang ti in a thu nei na chu a pe a ma se chu thil chu gojin chuan Emperor ne na chuan ama mule tani ti chu in bula zep sak tur chuan a lo ti wanga ni in te pathum po chu condensing mountain na chuan lo omin in chuan zu hi alo in meka an ma zo na a unang nu tui chu lo en chapin an lo ti ti a in chuan a unang nu tui chu I lo kewa I lo chan huna po keim ang hian I phak lo mi chu mangai ve mi aswang che ti in lo soi mel mela yan shang chuan chutiang angai to na te chu a in me lo thu te lo shilin a eng sung thil thlir tur chuan lo fui ve a in ro chuan harsa ati mel le an pe achang chuan gojin chuan an pathum chuan alo thlir ve renga a joi po chuan in chu lo hnem ve in gojin chu thei ngil turin le an ma ni chu ama bula anom reng tur thu chuan alo hnem boka in po chuan ni huna liamanga a re ve mai tura nga yang ti in an ni chuan zu chu in to lo tur te chuan an lo shila mi pui te chu lo pung kho min mi panga te chu ala ya hian an lo dinga an zinga chuan hua shu chu lo tel ve in chu huna anom na chan chu cloud lord ni tur an lo pandon wang hi alo ni a an ma a apang tu tur chuan emperor lan feng chu a boya wangin alo tel thei lo thu te chu soyin tu po chu ni na sang cloud lord ni na lo chel ma se midang ho chuan lana lo turin a fui ma sa a thil pakhat chu doi chuakin an lam pan chuan akala wa shu chuan ama apedon ni muti in alo lom man le a ma se ama chu kalpelin abulami chu awa pe a alung oiwak me lo hle ma se ama chu insiam chawatin nui mil chu pule in chu pa chu alom pui thu le thatta ka ana te thok tur chuan du sakna a hlan nga la wa shu chuan emperor chu mu ngal tumin aroma chuan na vakala ma se a lo thu chu lo shirin le mai tur chuan an lo ti a ma se wa shu chuan enge ti an ti chuan chu pa chuan tu ma shi lo tura ati thu chu alo soya a chia lo nu chuan lo hawin wa shu le emperor te chu anin som na ishilwem ni ti in a soya chu pa chuan lawin emperor chu azur dragon platform a akal thu chu alo shila enge chu hmuna chuan ati a ti in makan ti hle an vakal ve chuan chu hmun chu chhum hian alo bo na sa hle a wa shu chuan a han ti kyanga ma se emperor va mu chuan shem me khi alo ni a chan chu wa shu thil ti zong zong te kha ama adu ema wangin shereng si in a soi chuak lawa ani midik ni si chuan chutia ngoi bau chu thei lawin ama chu dik taka atna a tholo wang chuan lawin puangin alo in shem tir hi alo ni wa shu po chuan chutia emperor na twara mu chuan a ril ruana hle a ma se engma hanti the nei si lo shemna ato zo chuan emperor chu a room lama chuan a ompuya emperor chu a chau melin ama te chu a vot veka han khoya tumpo chuan a kut te chu a vot hle a wa shu chuan a thil ti theina mang chuan a han puya a zia deuh nu chuan emperor chu a ron pa ngai ve dewa wa shu chuan engwanga kha thil kha ti nge ani chu a zo chuan emperor chuan wa shu thil ti zong zong chu a sha thu te le ma se ama ani wang chuan engma ama ti na theina thil ti a du lo thu lo soyin wa shu thinlung po chu a ne hle a ma se ani chuan ka thil ti swal zong zong i sha a chu wang chuan keima hi shem na chu min pe sok ta che a ti chuan ani chuan a ti thei lo tur thu le aman atwar vek tur thu chuan a lo changa ma se a let li a wa shu hne na chuan ama chu pasala nei turin a ti a wa shu chuan chutia a thil ti swal zong zong she chung po a nupuya ala nei du chu ma ka ti hle a ma se emperor chu ron chongin wa shu chu mi swal ni lo zia le a chunga ti tur atlak na sat lu to ka wanga ti ani thu te a shila
shu po chuan a topa chuan in nei tur chuan alo pom ve ta a hlim takin anin kwa dun zui ta bok fengming po lo lang le in miswal pa khan ron mule a ma se ani chuan chutia ron mulo turin le an ma ni wanga an man chwa teu zia te chu alo soya an thil tia ti tur nei to lo alo ti a ma se chu pa chuan thil pakhat hi pe in a top nan thil pakhat i ti li angai chumi nu chuan in thiar fi hlim thei tuang a ti a ati tur chu a shila framing ne na chuan da ze mountain na brother pani te kha an ti tur an ti theina na an ril ru lo peng tur lo shwai sang tur chuan a shil framing chuan phoenix soul suppressing tower bula chuan kalin ahma a miswal pa thil pek mang chuan engi mo hi ati a chu tower chu engi mo hian ati buai ta bok gojin le brother pani te po chu an very ven bula chuan lo om khomin an dan na barrier an ti chak thei dan tur te an lo soi ho me ka chuti la chuan phoenix soul suppressing tower chuan boina a to thu le an mani chan pui an ngai thu chu an ron shila man mo tak chuan an kal ve ngal an va thlen ma chuan fengming chuan ader chuan thei top chu alo chwa ve a ama po chu thi ten arun khu chuak to a an va thlen ve le chuan brother pani te chuan an pui ngala thil omzia te chu an lo shil bok chuti mek la chuan pi kok lel wa mau chuan da ze mountain an ferry vein lam chu alo pan ve meka a barrier te chu a chak hle mai ti in talisman anei mang chuan a hong thei sha ma brother te chuan engia chan ni theyang ti an zo chuan fengming chuan phoenix immortal essence chu a omna a rei to awanga ni thu le ti chale tur chuan phoenix immortal essence paria te chu an ma mo tur tho chu a shila kujin la chuan pasari che ala neya a to ber chu underwall o man lak thei tak lo kha ani thil dang ti thei an nei le nei lawan zo chuan fengming chuan thil dang chu a om ma se fairy pakhat essence angai do na ni ati a ama chuan he mun en kol tu hi kanya keiman ka ti yang ati suya ma se brother pani te po chuan an manin an ti tur thu chu lo soin ma se kujin chuan ama awang hetianga phoenix hi omani a chuwang chuan keiman ka ti ang alo ti ve tlat ein te po chuan condensing mountain na chuan thil eian lo tum me ka ma se chuti lai tak chuan queenie khalo kalin an thil ton te le phoenix immortal essence parat an nei lo ani chuan gujin chuan atwar tur thu chu alo shila ein chuan lungai lo tur lo ti in ama chuan underwall atanga phoenix immortal essence ala tur thu chu a shil ma se a jui chuan iralin kalokal ve ang ati chuan angai lo thu le ani chuan gojin thil ti tum chu lo dang tur chuan a shila man mo tak chuan underwall lampan chuan a kal ngal midang ho po chu an kal ve ngala underwall asu thlen chuan ein chuan lelpa ego ne na chuan phoenix immortal essence aya a spiritual power chan ve in thleng chu apom thu chu a shila lol ego chu lo dingin ein ne na chuan water condensing base te spiritual power le andam hun chhungain angti sha angti ro ti in azota ein chuan adam hun chung chan ve a hlau tur thu chu a sha thu le ma se lel ego po in joyan tan anun na a phal thu a soi chuan lel ego chuan ithil soi chu ishe chiangem ati a ein chuan a chiang thu le lel ego le tower nei tu pa jano chu zungbun in angan bun ba ka water condensing base ten mi anti dama an power an manin an power chen khat chu chumi ya chuan om chin ti in an power chambang te po chu zungbun nge ya chuan omani ati a chu ba ka ein chuan lel ego chu underworld lel pa ni in ram sang sang mi te in an za a ama mu po a hara ma se ama mu theina special token po chu tower nei tu joyanin aneya ti te soin engkim chu alo she thiam vekhi alo ni chung soi zo chuan ego chuan ein chu u tong thing bula chuan alo om pui da ya ama po chuan a mai kor chu lo fa to lovin joyan anga khan alo chang le to a tower nei tu pa joyan chuan ein chu I local tangi nge a alo ti a I una pa khan a phalim ni a ti chuan ein chuan gujina ne en kola chuwang chuan ama chan pui nan chuan chu thil chu ati nge angai tur thu chu alo shil ve thunga gujin te po chuan thei top mang chuan an lo chang kho ma an hnunga fengming la chuan tuna chuan godly slayer chi chu an lo phun fel tuang chu ti in alo ngai to ve mek bok
pi kok lei pa hwa mau po chuan chu godly stayer chi chu alo phun ve cha boka chu ti rolin e in po chuan Julian chu a spiritual power te chu alo pe ve mek boka atopa ati tur ati zau chu a chaw lutuka ni khoshe lawin om pha tangi nge a gujin te po chuan an lo be ve mek zela ma se a jui le mi dang te chu ron thlengin an ron danga gujin po chu thi chuan a ron khu a apawar mang na salutuk chu ma se feng ming chuan chutia an ron ti top thut awang chuan ama a an thil lo ti te khan omzia omlawang ti in a ron soya engwanga lo kalngi an ni te soyin e inin an ma ni chu ngujin lo danga aman ti dana sha thu chu an shila e in ti tola chu gujin chuan a shachang ro pui si a jui chuan e in chu enge ti atum ti chu gujin zota gujin chuan thil thalo tak ti na kal ngal da ya e in po chu joyan chuan alo ti hara a har vele chuan phoenix essence chu pewa turin le gojin hne na athlen watangai thu chu asoya joyan chuan underworld phoenix immortal essence hi mun dangami angani lawa mong changa lak chu angai do na maselungai su a hun taka I thleng nge yang alo ti a e hin chu lo ding chhuakin joyan hne na chuan lom thu asoya ama chuan e yin chu apuya wang chuan athil ti theina mang chuan ani na chu sangzo ka hlangka yin inferior lord tan ti a chuan a hlangka ya ma se shil zelin apawar te ero chu aman a cultivate ta ati chakangai do na ni ti ina shila e yin chuan a hne na chuan kalom le tuke lel ego ati chuan engtin momin kau alo ti a e yin chuan ani na chu alo shevek si lel ego po chuan an tun manun te chu shilin joyan le ama chu phiran ni thule ani chu heavenly palace emperor ni thule a una pa ego chu underworld lela ni thu te suin an pani chuan an nom na a chattakin rawan rela mase di vil te ne nanin do na a di vil lel pa ti top nan joyan chuan anun na a chan thule Julian inner court chu nasat taka acha thu te chu soyin yin spiritual power po chu Julian ta na lo ni a an chan chin zong zong chu yin hne na chuan shilin phoenix immortal essence po chu ape a chute anom lai chuan lal ina gujinan boina asiamani ti in thu an ron shila gujin chuan veng tu ho hne na chuan khonge lel ego om ti in lo aw vak vaka mase e yin surun thlengin top turin ron shila immortal essence po chu gujin hne na chuan hlanin rang takin atlan chhuak nga la gujinan han matum chuan an lo danga mase lel pa ego khalo kalin chwa ru ati a e yin chu awun zui ve ngal pona chuan na vananga e yin chu a hne na chuan a thil ti chu angai twa chan lo wang le a poizia te a soi chuan e yin chuan a thil ti chu a sha chan thu le a chhut vek thu te soin aman alo enkol chawa wanga a rolet na a ngai turin ati a chu ba ka kumsom nga ala nei thu le adu anga thila ti man tur thu te chu asoya gojin chuan engpo thing se khoi muna po chun ngai don ma se spiritual power te awaya inei le theinan ka beyang ati chuan e in chuan le toro tia kalatum chu ni khoshe lawin a om nga la yin sudaze mountain na chuan shwain khuma hian an lo muta brother chuan han endika gojin hne na chuan engthil nge thleng ti ya azo chuan she takin an chan chin chu a shela a jui thin rem le tok chuan gojin chu chamin chu tiang te chu ahma alo shil lok ni se ama in yin chu an kaltir om si lo ti in alo hau shepa yan swang pot chuan alo chel ve a jui chu alo dang ve sham gojin chuan an brother te hne na chuan ti dana sha em ati chuan an ni chuan ati ra changin yin chu adam hun chung chu kumza ani lo thu te soin akeu ma achang towa a inner court chu indo na awanga achak lo thu te soin a lo bera yin chuan kumsom chia dam nan hun anei tuang an ti chuan poyan ti lutuk chu ama chu an en vong vonga yan swang chuan ani chuan kan hne na kumnga om to a chuan midanga puina a kumli ahman to wangin tuna kum khat chia nei to ti na ni mo alo ti a an khonga yin an ril ru chu an hle a chutianga yin a han om chu brother pahni te chuan ti dan an shat le shat lo te zotin an ni la chuan engma ti then nei lo thu le van lam thu nei na ani thu chu an lo shila gojine ro chuan yin a chat le theinan chuan na sat taka be tum tlata
bi bo khangai to chuak thutin anin ti dana sha ang ti in ama mutur chuan rang takin akal nga la bi bo mutura avakal chuan bi bo chu e in chanchin te shilin puitur chuan ange na ani chuan condensing base te ne na inzom na an nei awang chuan ti dan chu alo shenge ya ma se chu thil chu hun rei takal ta chang to wa ti an lo phal lo hi alo ni a an bula dragon pa lo om chuan phal lo ani si a alo ti ve bok